mi pano pang Kevin chuan ati thin dan pa ngai ang pokin tui chu kotin kholai a chuanin a aw kol lo anu le api te ne na khosa ho ni in tui join a zuar kwal thina ni Kevin chu a chaw to hle kong chuka kalani wangin a khup chu a dur si o chutia akal an petek chu atui ko na tang chuanin a bucket chu atlapal ta hlo mai atui choisa zong chu bua in Kevin chu an poia ti hle atukum chu handom wangin bucket la chu alir thlatung tung le ngal Kevin chuan bucket chu an zia ma se thui vaklawa chuanin motor chuan bucket chu alo dang hlawa Kevin po chuanin bucket chu thui angai lo chu alom hle muang changin bucket chu han panin motor nuaya bucket chu an la chuaka chutia bucket an lak chuan hu chuan a bucket chu a ke lo chu an en thuak a ke lo wang chuan lompo alom hle mai chumin hu chuanin atui ko na le a bucket pakhat na na lam chu muang chang hian a pan chho ngala chuti lai chuan a motor malam chu miriam chuan lo hongin a khuloi loi le ngal Kevin po chu mei khurim ma hriat awang chuanin a ding chota muang changin an in hera motor malam lo khuloi loian hu chuanin motor chu apan ve ngala motor bulan thlen chuan a chung chu an bi deka motor chunga athil mu chuan a mit chu ala hle driver seat bula chuanin poisa tam tok miriam chuan alo da reng lo ni in e poisa hi benga ada turani Kevin chuan chu poisa chu ngoi rengin a en renga poisa chu hanlak po chu a chak hle ma se lak chu tha hrelovin a hnuwa chuan motor malam chu muang changin a pan le ta zoka Miriam mang ang po chuanin a phone chu an pora ma se a phone tu ma chu a phone tlang thei haulo a thim chu a rim truna phone lai hi du huna man thei bok si lo an ti chuti lai chuanin Kevin chuanin atong thom chu hria in alam pan chuan aron kala Miriam pularon thlen chuanin Kevin chuanin kapi natinge motor chu chiami engei boina ti in anzota Miriam chuanin o boya motor hi chian hi ka tlan lak lo line aron khuloi loya siam ngai na ka sabok si lo helai hian kading to pani hi mechanic han ko mai tu la ka sabok si lo ka boi khop mai ka kalna tu la ala la bok si chu ba ka hei poisa ka phur tun le ngala heng poisa te hi benga ka da turania heng lai naya mechanic ko tur hriat mel chuan poisa ka peng che boya itan pui ka ngai ani engtinge ka ti don chuti ni lo chuan ka boi fe ka ni mai midang local lan ombok si lowa nang che hi helai hmuna local ka chiat no local om chuni ni ti in Kevin chu an rila Kevin chuanin kapi heting lai naya mechanic an om reng ka hrelawani kan venga hi chuan an wang lutuk ma se mo lungai su kapa hi mechanic ni thina nia asiam lai ka mu photo asiam dan po min thil thina nia ke hian ka siam thiam ve mai thesin apa dam lai khan mo a chang chuanin motor te po min siam tir ve sin a then chu ka siam thathiama a then chu ka siam thathiam lo bok I motor chu chet na chu keng ma kala hrelowa kan en phota ngai ni kalo en chin donem ni an ti Miriam chu an ngoi wangwanga an nuwa chuan avan pui thak tak mechanic dangan omlo chuanin min en sak mai chu ngai ni chu I siam thiam chu iring tak mo an ti le Kevin chuan ka hrelo le kalo en phota nga a that thei mil takin ka ti ania ti in a chang ve maya Miriam chuan han en chin po ta che ti in akal kiang ta Kevin po chu motor ma chuan han kalin a bucket chu adin sa nan chuanin motor ma chuan an ta chumi hnu chuan motor ma chu han check-in atui te chu atam le tamlo te chu an en kual vel phota atui chu la tama wang chuanin a chin na chuan han chin thale in a hnuwa chuan adang a chien na om ang vel te chu an en kuala reitok fanga en hnu chuanin aron dak choka Miriam hna chuanin kapi tikhan motor chu vasta chin lokte a tha to mai theiani an ti Miriam chuan makpo ti ve hle engtin mo a tha tiring to mo an ti Kevin chuanin a tha to mai theini ti in alo chang ve Miriam chuanin a khuk na satte reng nen ivan siam rei lo ve a ti Kevin chuanin alan dan chuanin a chiat na la rei lowa akan po kan cheman loving ka ria
chu wang chuan motor chu va start chin phot mai te che ti in Miriam chu an tir le a Miriam po chuanin ole ani le ka va start chin ange ti in motor lam chu apan ta nga la motor chunga chuanin Miriam chu han lutin a motor ti nun na chu an meta arin lo dewin motor chu aron nung tamai a hlim po a hlim hle a anui var var mai alom nu tuk chuanin boya ivan siam thiam ve anung theiania ti in an au chuka ma se chu tia an tong chua chuanin a om chu anatatat mai an dom wangwanga a tong hlei thei tatat lo a om na lai chu dom reng pain analutuk ti in a tre chuka chu ti lai chuan Kevin chuanin motor ma hon na chu alo chin mek bok chu tia chin zo chuanin motor lam chu an hoi phria a chunga chuang Miriam na tur hmelawa hmu chuan man mo devin a chuk ngala motor kong khar chu hongin Miriam hnen a chuan kapi enga tinge engei an I enge na ti in azot ngal vata Miriam chuanin ka hrebik lo helai hi nalutuk engtinge ka tiang damdo in thlen vata ngai ani boya engtinge kan ti don ti in mangang tak chuan Kevin hnen a chuan an suya Kevin chuanin kapi motor ka khal thiam alom lokoro a hnunga hian thula a hma hian ke ka thunga motor chu ka khalanga damdo ina chung kan kalwa don nia helaya chuan motor dang phar ding turin an local khal tuk motor dang chu wang chuan local photo le ti pa in Miriam chu a thei ang chuanin pom kan chu an tuma a hnuwa chuan motor hnunga chuan anin hlang le thei ta Miriam chuan na la ti hle a om na lai chu a dom wanga an na mei tora har ka ti lutuk man moro an ti Kevin po chuan ole lo tur ram ro a chak theiang berin motor chu ka khalanga damdo in kan thleng wat donia lungai reng se o ti in Miriam chu a trong thlamuana Miriam po chuan ole ti in a chang rengota chumi hnu chuan a si ta chuan a muta topa Kevin po chu a cheman mo ve le a bucket chu kalson chu a hlau hle mai motor kong khar chu hongin bucket chu motor chunga chuan an da le te chu tia da hnu chuanin driver seat lam chu apan le wata driver seat chu hongin motor chu a start ta apa damlaya motor khalba kha ala khalle lo wangin zam po azam ve le ma se adam lo phur Miriam chu damdo in thlen pui wata ngai wang chuan azam na chu tire in motor chu atlan pui ta nga la chu ti lai chuan nemor chu office chunga chuan ril ru ha ti hriat takhian alo te a chan berpo Miriam chu abiak tlang theilo wangani Miriam chu benga poisa da turin atir chu alo nia an company poisa tur zong chu aken tirani ril ru ha takhian a chalte chu an dom le thul ama hriat tok lek chuan han phun chukin enga tinge manile ka phone po chu alak thei mi lo le atlan bo pui ka ti donin ani chuan atlan bo pui ka ring box silo kit nap atok nge ning o chu poni se phone chu lo lak hrim o mania poisa an du chuanin poisa chu po khala se ani chu chua ti le mai se enge om zian ning o ti in a chal chu an dom le thina office chunga chuan a te kuala anhuwa chuan phone chu han lek chuk le in phone na lak thei mial to takin ti in an dial non le ma se rei ngial in ring nu po chuan phone chu Miriam chuan ala thei reng lo a ril ru chu a ha zual hle mai anhuwa chuan ama chu in tong thlamuanin tuna chuan benga dor boi hri po ani mai thei ni phone po silent ani theya lo nga hri phot te ang ti im phone chu ada le maya chumi hnu chuan a thut na lam chu panin akal tanga la Kevin motor khalpo chu a man mo ve le damdo in chu Miriam thlen pui vat chu adu ani anhunga la chuan Miriam na tur chu a tre Kevin ti ngai na hrelo po chu awa hoi le thul Miriam chuan Kevin chu motor khal chak tur chuan alo ti ve reng bok Kevin po chuanin ole kapi ka thei top chung ka khal chakalom ma se mo no pang kalania khal chaklu tuk chuan police in miron bunga min manang ti ka hlawalom antia chu tia ti lai chuan a hlau thon ang tak chuanin kongpuya chuan police an lo duty a hlau thon ang ngei chuan police chuan a kutalo pharwa mai Kevin chu an dinga police chuan rom pan lai chuanin Kevin chuan chuan lam tur chu alo ngai tu na samai police chu tukvera chuan lo dakin
nang no pang mo nga tinge no pangin motor te rong khal enge omzia man thei ni sin an tia Kevin chuan kapu damlo kapura min hre thiam ro min kal tlang tir mai ro an tia police chuan engpo ne se local te ron chok te ti in pona chuang tur chuan an kawa Kevin po chuan kong khar chu hongin pona chuan an ding chuka no pang mai ani wangin pona chuan hu chuan Kevin chu lau thong takin police ma a chuan a ding rana police la chuan amel room hle le ngal an hnuah chuan police chuanin he motor hi in ta ni hrim hrim ami nga tinge helai hmuna no pang kum tling lawinia motor te ron khal ringot license ila nei phadon lo ti achianga enge omzia ti in anzo thalea Kevin chuan kapu license su ka nei lo ma se damlo ka phurani an tilea police chuanin damlo ka phura ani chu motor hi in ta mi ka ti chu I ron ruk te ni lo mo I ru ka ni vai chuanin kaman em angche zela itang khopang no pang ma ni lai itang hrim hrimang an tia chu thu Kevin an hria chu a hlau hle mai kapu ka ru ka ni lo tak tak zela ka tang du lo ania dot ka soi lo ma se motor hi chu ka ta ni mi lo ania a hnunga hian dam lo om ka ti chu kapu dot ka soi lo tak tak atia police pa chuanin ani chuanin he motor hi ani tu ka hriat thinan a chuang hin document amo omem a chuanin chu document chu hanjong te an tia Kevin chuanin kapu document chu om ngei lo chu ka hremi lo ma se kan en chinange ti in motor kong khar chu an honga mana hlau awang chuan Kevin chuan police chu amel zok ringa a hnuah chuan motor chung chu han en kualin document chu an zonga document chu a hmu mai lo wang chuanin police chuanin iru ka ni kha a omlo top kha ti in alo aw ve chen bok ma se chu mi lai tak chuan Kevin chuan document chu an dap fu ta hlawa document chu han la in pona chuan a chuak ngala police ne na chuan han pe ngalin police po chuan alo la ve ngal maya Kevin po chuan pek pa in kapu he dam lo ta hian yang an tia police chu han tol hnungin motor chu an thlek wangwanga chumi hnu chuan document chu han en chiangin chuti lai chuan Kevin po chu lau thong ti hriat tak hian alo ding ve renga an hu dewa chuan police chuan motor chu han pan hnai le in a hming chu Miriam ani mo ti in motor kong khar chu honan tuma chuti lai chuan a chunga Miriam na tur room chu hria in a ding le deuh data Kevin hne na chuan a chunga hian phuri nei tak tak mo damlo chu ipur tak takami ti in Kevin chu an zot le a Kevin po chuan o kapur tak takalom ani tu nu chu niang ani chu a om hi doma a om na tilutuk an tia police po chuanin Miriam ni em an tia chuti lai chuan motor kong khar chu Miriam chuan ron hongin police po chuanin alo hong zawa Miriam chu theilowa ron tong chokin officer no pang thu soi kha adik vekani ko om hi na a kein motor ka khal thei to boxi lo he no pang Kevin hi motor khal turing ka tia damdo ina min hruai turing ka ti ni min kal tlang tir mai ro an tia police po chuan ani tak chu he no pang hin motor hi aron ru mo ka tia chu wang chuan kalo ring hlela heti hian kalo ti khotlai ani hi tunang laia ruk ka tam boxi ani no pang mai ala ni boxi a aru ka ni kalo ring alo male kati pal lu tu kania ti in Kevin hne na chuanin khale document chu la ro le ti in document chu Kevin chu an pe a Kevin po chuanin document chu lo la in chumi pa chuanin film khur devin khalla khal chak lo la chuti lo chu medangin an lo phar ding chenga an lo tu boile mayang che an tia Kevin chuanin ole kapu kalom lu tuke ti in motor kong khar chu hongin police po chuanin alo clear ve renga Kevin chu motor chunga chuan han lutin motor chu an starta police chuanin kong khar chu han khar sakin tluang devinin kaldonia ti in Kevin chu atlan tangala an hu rei vak lawa chuan damdoi in chu thlengin damdoi ina thokta chuan an lo boipui ngal zungzunga abula chuanin Kevin po chu akal ve zela motor chunga poisa chu bura ipa chuan khungin Kevin chuanin Miriam hne na chuanin tang fan turin alo fui ve reng bok nurse chuan Kevin hne na chuanin helai bak chu local thei to lawania ti in Kevin chu ading tangala chumi hnu chuanin rooma chuan an nor lut ta a chutia din lai chuan Kevin chuan ngai tu chu anei ta tlat mai chu damdoi ina nge chuan api om ti hra chuka api la chu anu chuan angai sak reng lo le ngal
Kevin chu an nui vara chumi nu chuan a poisa put chu an ngata ip chung chu an keu deka ip chunga poisa chu han bi in api damdoi in ommana tan chuanin a ot ta hlea api chu zon chu aril ruk ta ngala han nui varvarin midangin an hmule hmulo chu an en ton le zak thin chumi nu chuanin poisa chu han pule in api chu zon atum ta ngala adin na tang chuan mong changin an kal chuka kong khar sang thil injek ta chu an en kuala api ming reng in zina chu a mu thei haulo a beidong man trep tia chuanin kong khar pakhat zona chuan ading ta chata kong khar chu han hong dekin mi nan ron hmule hmulo chu an en le zaka mi nan hmulo ni a hriat nu chuanin in chunga chuan thom dim tak hianin alut ta ngala chutia lu nu po chuanin mi nan ron buang ti chu ala lau le mai a puisa ip chu an pu thale te a room chunga chuan midang an omlo chu an en ko le zaka chumi nu chuan api khumlam chu apan ta ngala api in kevin alo mu chu api chuan makati hle mai ehe kevin enga tinge helai hian local helai hian ko omti entinge hriat thei ka room hi entinge ron mu thei ti in api chuan kevin chu alo zot ngal vata Kevin po chuan api damdo in ni omti ka hra chuak thuta helai hian karon zong che ni hi midang meche pakhat damdo in a hian karon hruaya ani chu an en kol meka I omti ka hria karon zong che ni hi an ti a miriam chuanin boya nang hi ivan fing reuh tak he tianga menon zon chuna chang te hriat nang chuan inui chhun don lo top mai nang chu mi pui tling takeni don ani hi boya tuna chun ka tha to lu tukasin ma se damdoi hi duangin a leina kala nei theilowa ma se doctor chuan I chuak vat thei min tia ma se mo kan chuna tur poisa po kan nei don lo ani hi inu la chuan min ngai sak bok si lo ani chuan ina omatan min tu to bok si lowa ani chuan min hnot chuak bok si damdoina ka omti chu inu chuan a hria inu angril ru hi pu ve reng suang cho ma se mo Kevin buya inu kha ka ho reng lawania an tia Kevin po chuanin api anu chuan ke po min tire theilu tukalom ka tui choina ka hlo thalo chuan min hawa ka hlo thale thil thara neya a boi thak lu tuk ina ka omle min hau rengot ane mai atia api chuanin anielom buya ke po kha min hau renga Peter min tia ano panlai atle rol lai thlenga ka en kolna satte reng nen khang te kha eng ma ani chuan a hre to lawani kha atan ka in pek na sat thei te reng nen khang atana ka thona zong te kha tu hnoi hian a hre du tam mi lo nia Peter ti in ina tangin min no chuak zuenia boya karil ru hi ana thina sin ti in nuk ul treu chung chuanin atupa chu a hrila Kevin po chuan api chu alo tra pui ti ngal der mai api chu tianga a in soi khongai thla ka wang chuan Kevin po chuanin api ke po ina son ka om du to lo e achang chuanin mundanga om dei te ne ka du ni anu so min duat lo bok si ti in atrap ta ma se api chuanin boya khati khan trap ma ta che mi pa inia mi pa rel ruwa chu tianga om ngai hle nem nang te chumo ila thang lian don chuwa nai thokanga ila hausa anga chumi huna chuanin ke chu kalo thi to mai thei itlang wal huna chuan inu chu Peter ani ve thong to anga engma thok thei lowanga keima min ti du da ang hian inu chu ti du da ve reng suang che ka soi hi hre reng ang che o tuna chuan mo buya ke chu ka thi huna nai to damdo ina tanga in khul suna tur tak ngial po puisa ka nei lawania inun min ngai to bok si lo an ti a chutia api in thuwa soilai chuanin a puisa ken chu a hre chuak rawa noilam chu han bi wangin api hne na chuanin chu puisa chu soi chu atum ta a api chu ngoi rengin an en wangwanga api po chuanin Kevin chu alo en ve reng bok an huwa chuan Kevin chuanin a poisa dana ip chu an lekka nga chumi hnu chuanin rooma midanga non lu lo chu an en ko le te a tu ma danga non lu lo nia a hriata wang chuan api poisa chu helai hian atamasin ka hrilang che o ka ko mu mang che makiti ve ngotang an ti a api chuanin buya khuilai poisa mo tam enge omzia an ti a Kevin chu an hoi ko le zaka
chumi hnu chuan a pawisa ip chu han Kevin ip chung chu an jen rak raka api dot ka soi mi lo hei pawisa chu tiin pawisa chu an dek kang wa a pawisa chu hei ai tam hi ipa hian api la omasin I in enkol na tur pawisa chu a om ang tiin pawisa chu an thing ve la chu ti lai chon pawisa kara tang chuan lekha hi aron leng thanal nala api o ma tak chuan chu lekha chu atla a api chuan lekha chu han enin lekha chuan thil inziak alo oma chu thil inziak chu api chuan Kevin hriata chuan an chiara chumi hnu chuan Kevin hna chuanin buya hetiang te chu ita tu le kan ta tur ani lo hi hei benga da tur ani ti a inziak ko walom chu baka hei phone number te a inziaka tin an account number po a inziak ko hi an ti a Kevin chuanin api idam lo boxia in khul chuna tur pawisa om lo ti boxia khanu damdo ina karon foi ta khaning ka ria a motor chunga miania motora da ron kalsan ringot kha tha ka tilawa ti hian karon puluta idam lo boxia pawisa kan nei lo thui sei boxia chu baka tu na ron injiak le kha kha kalo mulo hrim pawisa kha ka en chiang lo boxi nen an ta tur benga da tur ti pok a hrelo a hrim in api avain kan mang don boxi lowa a then hi chu idam doi mana tante mangila a thamai lo mi api ti in api hne na chuanin an soya api chuanin boya chu tiang anga ti chi ni lenem ke ni chuanin damdo in tanga in khul chuna tur po nei lo maila eng tin amo pathian thatna zara damdo in chu ka chu san le thei mayang hei chu bengami turania mi poisa leo lewani mi ta hi kan o turani lo reng antia Kevin po chuanin api ni le engtin nge kan ti don ani kha room chunga nor lut dei boxi kalun phal boxi lo antia api chuanin boya ti dan ka ria kha beng ming po a in jiau veka nangma ngei hianin benga chuan iwada sak theialom alan dan chuanin ani kha benga puisa da tura kalani mela adam lowiti boxia ada theita silawa nang hiani lo ti sak chuan an lom don e mai no pang fel takini mai antia api tu soila chuan api chu ngun deuh hianin Kevin chuan alo ena api bok chuanin boya ka suyang chuan ti thei chuanin keipo hian ka chuang ngotang che vakal ro o antile a Kevin chuan ma se api benga chuan no pangin pawisa dan phal hrim ami milo hawonge ti in api chu an zota api chuanin o boya an phal hrimang ti poi ti thiam hrim a chan chumo hei lekha hian chiang takin an injiak veka account number zong nen phone number zong nen a injiak vekani e lekha hi ikenga benga chuan i valu tanga benga thok ta chu an lo tam mai i mu ma sak ber hna khan ti dani zot ngal mai don nia antia Kevin po chuan api le khapek chu akor mai ipte a chuan an da le te a api chuanin ka soi ang chuan ewa tinga boya engma boina tur om lawania chuan mo Kevin boya ke chu min ngai to lola damdo ina tang chuanin eng tin mo ka chuak ve thei ang antia Kevin po chuan ole api I thu ko oyang benga chuan kawakal nga pawisa chu kawada sakange ani chuan kawakal watange o antia api po chuan ole boya Ivan fel tak antia chumi hnu chuan Kevin po chuan pawisa chu han khung thale in api khumamu chu an ku le te a api po chuan lo ku in api chuan achala chuan an fop zewa chumi hnu chuan Kevin chuan api I omna ka thato boka karon tlo chiang che o lo dam watang che ti in api chu an thrila api po chuanin ole kadam don alom boya I local zia thin don nia antia chumi hnu chuan Kevin chuan pawisa chu han phur tha in pawisa ip chu an puwa api ne chuan in bye lopin api chuanin motoran tam sia boya phim phur via wangche oti in uluk takhian phim phur tu chuan Kevin chu an cha le a Kevin po chuan pawisa chu po na chuan a chua pui tanga la Kevin chuan hnu chuan tong trai ngalin atupa chu veng him tlatu chuan adila Kevin chuan bank ko chu thleng to in pona tang chuan bank chu an en kual vela aliana ti in ro pui ati hle mai chuti lai chuan bank kong khar bula chuan gat pakhat thi alo ding wang boka Kevin chuan bank chu an vapan hnaya gat chuan alo ti ding chat mai
lu reng chu alo phal hau lawa nang ang no pangin engma benga hian ti tur ni lo helai mun hi Kutdawh na mun tur pon ni hleinem achunga po ludla an lo hau hrep meng che ti in alo hrila kevin chon kapu Kutdawh kan ni lo reng helai hmunah hian pawisa da tura local kania tuna kap thil puthi pawisa ania min ron tira ni an tia ga chuanin a awihlo hle mai eng tin ani pawisa ka da do na dot min thil reng su i in thuam dana khana chiang vekalom an tia Kevin chuan ka ti tak takapu dot ka soi mi lawania an tia ma se ga chuanin ka soi chi hriem he in chunga he bank chunga hian ilu turani lo i omna hmun tur chu so ta ani nang chu Kutdawh mai ni a he ta hian Kutdawh thiang lo ka ti chi hriem ka thui zom lo chuanin mo police ka phone ani mai an tia Kevin chuanin kalson mai chu atum bik hau lo ma se kapu ka soi hi oi vela pawisa hlira lom koron ken an tia gat chuanin aku chu han phar chukin ka soi to ani mai police man ti ri du lo chuanin helai hmun atang hian kalson ngal ro chu ti ni lo chuan police ka phone hrimang nga tinge ingen viole kalbo halang che an tia Kevin chuanin kapu police chu phone lo ram ro ka kalbo mayang atia chumi nu chuanin ga chuanin kalro ka tin lom ni ti ba in akal na lam tu chu an ko hua Kevin po chu kal ngal main bengat po chuan Kevin chu ngai sak chun zom lem lo chuanin mun dang chu an the kwal vela Kevin kalta po kha lungnur takin akal son kha nia thui kal ma chuanin bolhlo bom lian deuh chu a mufu ta hlau mai a poisa put lai chu handa thla in bolhlo bom phena chuan abiru tarana bengat mu lo lai chuanin beng chunga chuan lu chu ala tum ta fana ga chuanin aron huang ti chu a hlau hle a han thlek dakin a hoisan hun chu a chang taran mai chu ti lai tak chuan bengat bula chuanin meiche pakhat hi lo kalim bengat chu aron kowa bengat chu han kal pheim chu nu chuanin lekha chu ko muin an entira gat po chuanin chu nu lekha chu mun takin an ena chu ti lai tak chuan Kevin chuan a pawisa chu pu in beng chunga chuan atlan lut ta deya benga chuan aron man lo hlo alu fel nu chuan benga chuan in chu nu chu kalpuin athila zo chu ko mu ni om takian akal na lam tur chu an ko ka beng chunga chuan Kevin po chu lutin meiche pakhat ne na chuanin an ding ngal chata chu meiche chuanin enge ni hilai hmuna hi ni ron ti dona hilai hmun hi no pangron kalkhat khopasin an tia Kevin chuanin kapi benga hian pawisa ron da turin ka rong kalani no pangin pawisa chuan da theilowem ni hei ka pawisa po ti pa im dokana chuanin pawisa ip chu an da chu nu chuanin chu tiang chu pawisa ni alo ring lo hle a eng tin ai tia kha pawisa mo an ti le a Kevin chuanin oni e ti in alo ni varvara chu nu chuan pawisa ip chu an en le a no pangin hetiang pawisa hi anon da ngai lo hrim a hrim in tungeron tia che kha i thuam hno te reng kha mi ho satak fa chu ini lo chiang ani ti in a thuam hno a in cheina chu an thlek le daka chumi hnu chuan han tong chuak le in emaw boya nakina kan in bethale donia kha i hnunga khan nga kan tam e mai an ti a Kevin chuanin kapi ka ti tak helai hian pawisa da turin ka rong kalani hei hi pawisa ani tak ania i oilo chuanin i en chiang don nia helai hmuna da tur hian api in minon tirani an tia chuti lai chuan an hnung lama mi te chuanin an lo ko deuh chena Kevin po chu in thlahung takin an hoile le a chu nga hnunga om te chuanin an lo ko loi le ngal avan rei ve an lo ti deuh chena benga thoknu po chuanin boya chu i hnunga oman tama an ngak thup chea ti hian kan in bereng man lo ani pawisa chu i nei tak ni chuan nakina i chung te ne ni ron da mai don nia he i thuam hno bom hi chu ka en man lo ani chu ti ni lo chuanin police ka ko mayang ka thu chu oi ro o an tia ma se Kevin chuanin kal mai chu a tum bik hau lo adin na ngai renga chuan adinga chu nu chuanin ilu lul reuh hle mai mo ti in ring takin benga chu a ko waka Kevin chuan ka ta ko ti a hriat nuwa chuanin kapi ko su ka ti khai hrelo mi dot ka soilo hrim ania ente mo hi pawisa chu i du chuan ka en ti rang che ti pa in do kana a pawisa da na bom chu an da thla chuata chuan pawisa chu han da in
poisa chu amal te hian a clip chuan aron phor chuk ngawa chuti lai chuan anhunga ngak tu te po chuanin kevina poisa da chuk lai chu anon muwa no pang ba le top takin poisa chutiang zat benga da tur an nei chu makan ti hlom hle mai beng ngak tu nu po chuanin kevin chu makti tak hian alo en ve renga anhuwa chuan kevin chuanin akor mai te tang chuan lekha chu an phor chuka lekha chu an en wangwanga chu lekha chuan account number le account nei tu hming chu a injiaka chumi hnu chuanin bank ngak tu nu hna chuanin chu lekha chu an pe a bank ngak tu nu po chuanin chu lekha chu han enin ani takhi boya kalo ring sual der che ni hi poisa chu in nei hlem hle mai taka ma se account nei tu number te hi adikem check phota ngai ni o an tia kevin po chuan ole ka pi kalo ngak renga nge an ti ve maya bank ngak tu nu bok chuanin ani chuanin relo te min lo nga ngai ni poisa heti zo zai ron keng bok sia kuting ka chial seng lawa khol manga ka chera ngai ni lo ngak ran pramang che o boya an tia kevin po chuan ni varvarin ole ti hian kalo om renga nge atia chumi hnu chuanin bank ngak tu nu chuan poisa chu han la phei ngawin poisa chu achiara chuti lai chuan kevin po chuan phur takhian alo ngak ve renga chutia kevin phur taka om lai chuanin pon atang chuan ka churon lutin kevin bok chu aron muwa so no pang chu ka kal kian tir to nu kha ni lom ni enga tinge sulai arong kal le a enge om jiani ka varek chuak te ang no pang zak thei lo takani mai sala ing tik lai khan nge alo lu le ti in kevin lam chu apan phei ta ngala kevin bulawa thlen chuan kevin chu awa tham herlopa nang no pang sulai a khanin kanin muto ni lom ni enga tinge hilai hmuna aru kai lo lu le I jak lomi hilai hmun hi nang ni angkal na hmun tur ani lo kati khei hriam hilai hmuna chuan mi ho sa tak ten rong kal thina an poisa te anon da tha thina ni nang hian engma da tha tur ani lo thum hrim lokal ro an tia ma se kevin chuan kapu an ti deka chupa chuanin bengchang reng su hilai hmuna mi ho sa tak ten beng chen na chi ni lo thum hrim office chung hi ben chen na tur ani lo lokal ro kalang ti pa in pon lama chuan a roi chuk ta ngal deya beng chunga mi te po chuan makan ti ve hlom hle mai chuti lai chuanin beng hak tu nu chuan paisa chu chia zo to in kevin alam chu aron hoya ma se kevin reng chu a muta haulo a hrila hai hle a khuya nge mo akal son dei man le hi alak le ngai sin le an ti a chumi nu chuan number om thowa nakena ka phone mai nge an ti a chutia ti nu chuanin lekha chu ada thata midang hena chuan local le phot ru le ti in midang chu akau le ngal maya pona chuanin security le kevin po chu in kai chokin security chu a thinarim le mai nang lo pang a chunga khan ka ang ringam lawa I jak chai lom ni ka thu oi lovin ga tinge helai mane ron lu le police ka phone don khop ti pa in phone chu a phora ma se kevin chu police phone no tur chuanin chu pa chu angen loma kapu dot ka soi mi lawania achunga khan poisa ka da me kania antia gat chuanin ka oi lo tuk nang ang hianin poisa da tur nei lo hrim min ti de reng suang che police chu ka phone don chiang khop ti in phone chu an le kang le a kevin chu alo tang ve na samai ma se chu gat pa chuanin phone chu han met no win abenga chuan an ngai thla a kevin chuanin police phone tak takang ti chu a lau le a aman ne ro pui boxi a the ang tok chon han tang ma sela avuan bet ne boxi a kevin chu a tre ring ve le mai a hnuwa chuanin kevin chuan ngai tu na han mangim chu tiang ringo chuan atal chhuak zo donin a hrelowa ga chuanin police phone lai takani buka ama chu aron en nem lo boka chu ti lai tak chuan kevin chuanin police in aman na kut chu a se ta vak mai anna tilutuk chuan kevin avon na chu athla a kevin po chu atlan chenghal wata han zuang hal tortorin no pang zak theilo le chim om takini afa han na take o ti pa in akuta se na chu a en ngal wata chuti la chuan beng chunga chuan benga thok tu nu chuanin receipt chu han enin number inject chu dial atum me kaloni a number chu han met chuakin phone chu an ngai thlawang phone chu nemor chuan lo langal main chu nu chuan kapu iming nemor aniem benga tangin ania I account chung changa biak lok che kan duwa
nemore ni chuanin ibiak lok manangem ti in chu nu chuanin an bete te a nemor po chuanin oni e suita che ati ve maya chu nu chuanin kapu kha iron tir khanin poisa chu ron da ngeya millo ngak ro ka tia ma se min ngak lewin akal le ta ya engmar sipol alo reng renga enge omjia po ka hrelo kati felma in chiang takin kallo turing ka hril boxia khano pangkha anhuwa alo kal le de ya chumi ni wang chuanin recipe i hne na alo la thleng lo ani kha min hrethiam ram zo kangche kan thiam lo po ni lo wania antia nemor chuan makpo te jok le mai no pang karon ti lo reng re ka sin le ma se chutianga anon da thlap chuan a that chu kan nu ni kha karon tir jok ni amak hle mai ma se ani chuan aron tir chhong aniang antia chu nu chuanin ani tak chu mole ni e inu po chuan aron tir chhong po ni mai thei ma se aron da thlap ania poisa po kha nang chuanin i lo chek thiang burai pa rong keng le ngala amhel lan dana ka chuan mi pano pang kum song pathum mi vel lek o mani atira chuan keipon kaloring lowa kaloring hlela ma se poisa le kha kha rong keng miau sia ka da ta ni kha antia nemor chuanin awamak vemole kanu chu nakina kalo zo chianga nge kalnu ngei khania poisa da turing ka tirni ma se chu tianga poisa ron thleng nge ni chuanin alom ome poisa chu ni e kalo chek chianga ka phone te po kalo enange ichunga kalom hle mai antia tora thongnu po chuanin ni e i poisa kha tam tham ang rengsia no pang mai na ron da boxia kalo ring hlel man rum alom ma se kim takin ron da mela i lo chek chian don hlo chuan a tha chu har sanai ni chuan menon phone le don ni o antia chumi nu chuanin nemor po chuan ole keipo ichunga kalom lu tuke thuam dan meron hril chianga kalom lu tukania antia chumi zo nu chuan phone chu ada ta ngala chutia phone ada nu chuan nemor chuan thil thlen dan chu makpo ate jok le a thuna ngai a chuan han thu wangin awan mak ve mole kan nu ngei kha katir boxia kan nu la ka phone tlang thei boxi lo enge om jian eng o ma se ka poisa chu abo thlau lo hlawa tikhan benga thok ngei chuan menon hril boxi ti in a thut hmuna chuan makti si lom boxi chuan anui var Kevin tlan cheta po kha an in bul chu atlan thleng thaka an ina chuan lut ngam mai lovin an get bula chuanin an ding wangwanga athlan chu akutin an hui kiang poka chumi hnu chuanin kawan hlau thong man tak police kha phone boxia akut ka se kha chu na tiang chu o an tia chu ti lai chuanin anu chu get po na chun lo chokin Kevin chu ading ngal chot mai Kevin chuan hlau ti hriat takin nu bucket karon hon thei hil de ania apoi ka til tuk kavala lengi o antia anu chuanin eng tin ngei thei hil thei zoka khamit tel lo khan eng tin nge helai hmuna iron hongam reng zok puisa inzan nge lo min pek tur nem ti in Kevin chu azota Kevin chuanin nu puisa lo kala nei lo reng ani katui ko na kha chhet awangin ka bucket kha tla chuta chuan trampui ngai ka hmuwa ka tran puya kha motor chunga khan bucket chu ka da deya damdo ina ka hroi boxia chumi ni wang chuanin bucket kha ka thei hil de lom motor chunga chuan ala om hrim tin mo nu damdo in chunga api ka hmusin api chuan min lo ngai lu tuka api chuan minun tlo zero o ti sin api chu nu nga tingai kan ngai lova ti in anu chu an zota chuta anu chuanin eng tin moi suya ipi kan turin poisa kan li hlenem tuna poisa po iron hlo lawania iron hong leng hun chu dollar za thum tal iron hlo turani hrim chu ti ni lo chuan mo he in chunga hian iron hong to lawang tin eng mai ei lawang chu hriang che ipi ka tlo lo chan chu mo ke hian ka soi khera ngai lo ke hian ka tlo lo ani mai ipi so kanuwa po ka ngai to lo tharo o antia Kevin chuan anu chu a hlau ti hriat takin ole anu atia chumin hnu chuan anu chu in chunglama alu le ta deya Kevin chu a lungai hle anu in chunga alu po phal boxi lo a bucket la chu motor chunga da dei boxi atan chuan midang bucket ho sak mai chu angai ta ni lungai takin an in get bula chuan a thua thu chung chuan a trap tlok ringota atu kalonia Miriam po chu damdo in chunga chuan lo min a har thato hle na suan lo boi puin na sne na chuanin ani chuanin voina damdo in chu ka chu san thei to angmo antia
nurse po chuanin doctor chu soi dan chuan ania lom ma se damdoi chu ila ei chun jom zel chu angai hmelani doctor ten local nga chiang jokin doctor in an thil don chinia ke chuanin ka hremu mal lawa ma se lekha in zia dan chuanin vuin bak idam doi tur hi doctor in engman jiak lawa I chua don an thil don chau che ni hmel damdoi ni chua san le vat thei tur chu kalom pui hle mai che ma se ka soi ang khanin po nei chu hnu pon I in enkol uluk angai don nia an tia Miriam po chon na su soi chu pom ti hriat takin alo bu ve ngau ngawa Miriam chuanin ani chuan kalom hle mai ni mina kha chuan anolu tuka tong po ka tong thalei theilawa ka dam zo po ka ring lo hialani khano pangkha mulo phela chuanin engting nei khalai hmuna khanin ka om do ni ka tal boi na sawiawang khati chungpo khan ka tal boi ania an tia chu ti lai chuan nar chuan a phone chu han phorim hei I phone ania arik po a jing to khop mai kalau langam bok si lawa an tia Miriam chuan phone chu han la in miss call chu atam hle mai taka ka pasal ne mora hian miron phone jing ani hi ani khan benga kal turin min tira keila kha khatia ko omro nat nu khanin engma mule malpok a sabok si lo phone tur pon engma ril ru ka sek man lo ni ti pa in phone chu an met no nawa phone atang chuanin an pa chu phone atum meka phone chu a in ring thluk tu ta phone chu an pa chuan ala thei hau lo mai enga ti nge ani po chu boi mi o a phone line kala thei lawa ka phone line ala thei bok si lo late ne mor an tia ma se phone chu a in ring kuit thaka chu ti lai chuan na chuanin adam doi tur chu alo boi pui meka Miriam chuanin an pa chu han dai non le in chumi hnu po chuan phone chu an pa chuan ala thei hau lo Miriam chuanin nurse min hriat thiam angai ni kan pa ka hmu ufat angai thil poi mo lu tukania dam doin hi ka chua san lok angai hilai hmunai hian kalau kal le watang a poi mo lu tuk ti in a thut na tang chuan tho chuakin dam do in chu a chua san tangala nurse po chuan chu ti the thuta Miriam om chu mak ati hle a hril hai jok hle mai Miriam kalta chu damdoi in pona chuan lutin a motor chu alo la in hung rana man mo takin motor chunga chuan a lut ngala motor chabi chu a hmu mai lo le ngal an huwa chuanin abula chu motor chabi chu Kevin chuan alo da ve ran mai motor chabi chu hanlek kangin thil hriat chu nei ni om takhian an ngoi wangwanga an huwa chuan a poisa chu hre chuakin poisa da na chu an en phia ma se poisa chu a ip chop chuan alo bo ta vek mai poisa chu benga ada turani boxi ada na lai chu chiang takin an en non le thu an huwa chuanin a hnung lama te da ni lo mo ti in a hnung te chu an thlek le a ma se poisa reng reng chu chulai motor chunga chuan a hmu zo ta hau lo Kevin chuan poisa chu ala ni chu a ring ta bera a bula bucket chu an en chianga bucket a chuanin a nei tu ming alo in ziaka ehe khano pangkhan ala ni chiang khop mai khano pangkha ka zon chu ngei ngei angai ni ka zong chuak lo ni chuan mo apoi don si nemoran min hau na sa don tuk ka tuar na sa don tuk en tinge ka omang atia an huwa chuan bucket chu han la phein a injiak a ming le a dress te chu an en chianga bucket chu a en sian zo hnu chuanin ka kalangai ni hi hei chiang takin a injiak kalom ani chu zon chu har lo topang le ma se poisa kha alo tlam bo pui man chuan apoi ngotang ti in bucket chu a om na ngai a chuan an da le a chumi hnu chuanin Kevin zon chu tum chuanin motor chu a start ta nga la Kevin chuan ati thin dan pa ngai ang bok chuan mi bucket tho chuan tui choin ain lo a chaw ve to le a pun pakhat nuam te wa chuan thlengin Kevin chu an ha chola a bucket chu phula chuan handa in pipua chuan an thua chutia pipua thun hnu chuan ha dam deuh hian an uai phota chumi hnuwa chuan a thlante chu an hui kiang le phota veina chuan anui min hau to lo hrim hrimang nimina ka ho ngam to lova ni jana po ina ka riak ngam to lova tuna chuan poisa ka hlo teu to boka ti pa im a kor ma ipte a poisa hlo chu an lek chuka poisa chu tampo ti ve hle a anuin dollar za thuma hlo ma ina ho lo turin na ti boxia tuna chuan hei poisa chu ka hlo chuak ta ti pa im poisa te chu an fo pa chumi hnu chuanin him takin a poisa chu ak to lem chuan lo chuanin a thut munang tang chuan thawin
a bucket chu an kot thale a chutia ko nu chuanin an in lampan chuan lim takin akal ta a an in pana akal lai chuanin kalkonga chuan mi pakhat hian alo mu fu hlo mai chupa chuanin abul vela min omle omlo chu an hoi zak zaka kevina poisa ken lai chu aron muran sia kevin chuanin min an zui ru ti hria im anung lam chu an hoi hrek hreka akal po akal chak sot le mai anung lam chu aron hoi let zuk zuka chupa la chuanin aron zui reng boxi kevin chuanin chupa chu amit sira en reng pa chuanin akal zela ama burok om chu rap sual palin kong lai ya chuan atluta topa a poisa po chu athlau ngala chupa chu rangkal zelin kevina poisa thlau chu aron la ngal vata nopang he poisa hi ka nei don chiang khopani nang ka hlo che chu ka van nei le mai an ti a kevin chuan kapu min lak sak lo ram ro kha poisa kha kan nei lo chuanin kanun kan ina honga phal to lowania min pele ro an ti a ma se chupa chuan izak chei lom ni ka chhar to kha idu lawai pai lom ka kuta om towa ka ta ni to ti in kevin chu akal san de a kevin chu lungai takin chulai hmuna chuan atrap le ngala an in ho fal fatang ha hlel to te reng nen van lam hoi chuan atrap vak vaka an ina chuan tu na chuan a hongam le to don si lo anu chu a hmungam to thot lawani lungai tak chuan atrapa Miriam kal chuk ta po chu a man mo le a Kevin chuan poisa chu alo man ral manemo atlan bo pui manemo chu a hlau le mai motor chuan man mo the ang ber chuan tlanin motor chu a hnuwa chuan an ti dinga Kevin te in bul chu a thleng to ani Amazon chu an ina Kevin chu awa mutatlat mai a thon hongai chu ha in Kevin chu lungai mel takhian akal naknaka chu tianga ngui taka kal chu Miriam po chuan makati hle zoka amator glass pen chang chuanin an en vong vonga Kevin kha ni chiang lu tuk rangot mai ani so an ina ho do nei so an ina lu main ka vanang vat teang ti in motor chu hongin a chuak ta ngala Kevin po chu kal zelin an ina mu thei chuanin ading ta chat mai po na chuan anu chu alo omlo ni im anu hne na chuan chunlam entinge simang ti chu a hre thiam lo le a om te chu han khoin alung phu te chu an khoya atu khum te chu han khoi kolin anu mu chu a hre hle mai ma se ina ho ngei chu thra te boxi hre tak chung si in anu lam chu apan phei nak naka anu chu get bula chuan lo omin anu bul an thlen chuan anu chuan alo muwata nu puisa kha suam hangin min lak sak de ani dollar za thum chu koron hona sin le an tia anu chuan akong chu dom wang wangin a fapa chu alo en ve renga Kevin chuanin nu dot ka soi mi lo dollar za thum somnga karon hlo towa in karon pen line khapa khan min lak sakani ani chuan miron zui ruwa konga katluwa poisa kha kathlawa ala deyelom an tia anu chuanin chu poni se chu tiang poisa ina iron thlen ma chu kan ina hin iron hong to lawang ka ti ni lom ni ngatinge ron hong le si chu tiang poisa za chu lo chuak le la ni mai lom an tia chu ti lai chuanin Miriam chuanin annu fa in how lai chu aron muwa ading chot mai anu la chuan how na saro puisi Kevin chuan anu hne na chuan hriat thiam na an nge na nu ni zan pon ina ka riak to lawa zan in chu ina min riat tir to ro naktu ka ka thok le mayang an tia anu chuanin ate ulo mai he ina hian iron riak turani lo hrim hrim chu tiang zat puisai lo chuak le phot turani an tia Miriam chuanin anu ina haudana tang chuanin makpo ti hle a phone chu ti lai chuan ron ri im phone chu an chang le te te a nemor chuan ron bialo ni in o nemor kan fa in be po fu thelo ve ke pon ka ron ring tut tut che nakina chiang le zolen mai chana kanin mudon ni o an tia nemor chuanin ke pon makati lutuk poisa khanang ini da si lowa no pangin da anon tisia benga tangin miron phone vekani chu ka hra chiang cha ka tuna po karon phone wat che ni nang ma phone tum hian vui ensa nge karon dai miss call po tam ngotang an tia Miriam chuanin ka hrialom ke pon vui ni karon phone che a ma sei la theilo nakina kan soi chiang don nia no pang chung chang ani chuanin tura no pang bula khan ko meka ke pon hriat chen ka cha kani kha no pang kha ka tir mi lo ma se poisa kha anin benga lo da fel thlapani chu nakina kanin thil chiang don nia amak ka til tuk so no pang so hriat chen angai
อันนี้พอดโอตีปะอิมฟอนจูอาดาตัดได้ยะเกวินเตนูฟ้าอินฮาวไลจูอัดเลียร์ซุยเละเรงะจุดที่ไลจวนนูจวนินอีจักเทโลเลไหมนังเฮียนเองมาถกชุกลวินอินาอมิตุมะโมอาติจีโลริมจูกับพัลโลบุรนีนังเฮียนินดอลลาร์จะทุ่มจูอีรอนโลชูกาอีรอนดาพอตูรันยังอิเชียมจุดที่นี่โลจวนินเฮอินาเฮนี่อมโตละวังกติจูเฮไลคุไลฮีอีอินจูเนไม่ลมอินเจ้าเดวอินเอนี่ไม่ลมอันนี้เราปนโมอีปีดำโดอินาอมาดำโดอินาจนว่าปุยละดำโดอินจูอินนี่ไม่ลมเฮไลมุนาจนมือดิจังเราแรงอันตีอะจูมินูจวนินเกวินปอจูดำโดอินลำปันจวนอักลตันักนักะราคาตะจังจวนมิเรียมจวนินจุงทิลเวลจูอาเลวเรเวร์เวกะหันบุหัดกัตินเกวินนูจูเบียกไงตุมินเกวินนูลำจูอปันตังอาละอันนูเรโลเตียจวนอบุลจูเทงอินเกวินนูเนนาจวนเทียนูกับเบลอกเทเจงเอ็มอันตีอะเกวินนูปอจวนเองเงนิตาตีอินอาเลวฮอยเลดเวมายะมิเรียมจวนินตูนักขันมีปนเอาปังกรนหัวขานูปังขันมินตรันปุยะจูวังจวนอาจารย์จินกระเจียงจากกันนี่ขานูปังขันอิฟปานีเอ็มเองเงนี่อินินไลจินนะอันตีอะเกวินนูปอจวนินโอนี่ขานูปังขันตรันปุยเจโมขานูปังขันมิลักลักเหลวตะกันนี่ค่ะนาถกตูริงกติยะมาเซเองมาถกไปโลปุยซาปอรอนโหลชุกไงโลค่ะอภิบุลกัลโดนตานี่ค่ะตูนักขันกัลตานี่ค่ะอาเลวติมายะมิเรียมจวนินอันนี้โมอันนี้ขันเกจูมินตรัมปุยสินก็โอมันอาจูมิไลจวนินอารอนกะละก็มตอร์มินเสียมทัดสักบกะดำโดอินามินรวยนี่อันนี้ข้าจูอมเลวเสียจวนินกะไลมุนักขันกะตาลบวยไงยังเกจูมินตรัมปุยสินมีปนเอาปังเฟลตักฟ้าปะเฟลตักเกนี่นิงกะเรียสินนังจวนติขานินอาสูเลติบกเสียอาอมเจกะเชลวนี่มาเสอาอมปุยตูตัมโจกันเนี่ยนังเฮนิเรเจียงโจกังอันตียะเกวินนูจวนินนี่เอตรอเทียนนูรัลขัดจังจวนินมีฮิเฟลเตียนเอาละเจนปุยเตละกะฮิจวนเฟลติเตเฟลเตฮิอาโลฮาร์เดวนี่ขานูปังคาอาลักลักโลลุตุกอันติเลอะจูมินูจวนินมิเรียมจวนินปุยซาจูฮันพอรินอันเชียร์นูวะปุยซาจูเกวินนูเนนาจวนฮันเปอิมข้าฮิลาโรขานูปังอิฟปายมินตรันปุยนาวางอันนี้ค่ะอันนี้ลมมันตานข้าหันละตะเจอันตีอะเกวินนูจวนปุยซาจูฮันเชียรินปุยซาจุดเตียงตามอันมูจูอารมณ์เละมิเรียมจูละตรงชนจอมเซลินอีฟปาขันกันนุนนัดฉันหิมไม่บากะก็มตอร์มินเสียบทัดสักะอัลโลตันให้ฮิโลลักสักโรอันตีอะจูมินูจวนินมิเรียมจวนอักลสันตามิเรียมกัลนูปอจนเกวินนูจวนปุยซาจูอาลาเชียร์เซละจุดเตียงปุยซาอันมูจูลมปออารมณ์วาร์เละไหมมิเรียมจวนอมตอร์บุลอันเทงะอามตอร์บุลัดเห็นจวนฟอนจูหันพอร์งาลินเนมอร์จูอาฟอนต่างาละเนมอร์เนนาจวนินเกวินเตอินโนปังอินบุลาอวกัลทูเตอันวัวมูทูเตตินอาปีดำโดอินาทูเตอันชุมก็จันจินซงจูอาศิลตังฮาลเวกะอันนี้จันปุยตูจูจันปุยเลเวงเอจูอาดูทุสามันทูจูเนมอร์เนนาจวนอันริละเนมอร์ปอจวนินอันนูทุสวยจูงุนเดวลงไงคลาอินอ่างไอดานจูมิเรียมเนนาจวนนสวยเวอินจูโนปังไงจูเบงอปุยเสดาตูนิยาอาเรียทูเตจูโนปังจันปุยจูอันติมากโมอันนี้ทูเตจูหันสวยอินอันนูปาจวนรัวมันนะอันเสียมดูนงาลตาจุงจุงะเกวินันดำโดอินะเทนมาเงียเนมอร์จูอาปีมุตุระดำโดอินะลวกัลตูจวนรัวมันนะอันเสียมตาอันนี้จูมินูจวนินมิเรียมจูมอตอร์จูงาจวนลูตินอากาลตังาละเกวินจูดำโดอินจูเทงโดอินดำโดอินอันลูเด็กจูตุไลลิเรียนินนิปขัดทีอันนอร์ชวกเมกะมายันคู่เวกวางจวนอาปีเงยนิตุระอ่างายนี่ลุงไงตะกินเกวินจูอัตราปะอาปีจูอามุโตโดนเหล่านี้อ่างายแต่ละตาจูมินูจวนินอาปีอมนารุมจูอาวาลุเด็กเด็กะอารินังเงยจวนขุมาจวนตูมาแรงจูอันโลอมตะเฮาโลขุมจูมองจ้างินอันปันเพียอาปีโลอมตากโลวางิมอันนอร์ชัวเงยค่ะอาปีรวงนี้ง่ายินจุไลมุนาจวนอาตรับตะวักวกะปีงัดติงเงกะลูกัลมามิงกัลสันนี่นังตัลจูอมละทัตุระเนียอานูอินเกปอมินหดชัวกสินอานูอินอินาอมตานมินดูละวะนังเนียนเฮียนินกันอมังติไลน์ปี
ibula karon kalasin pi ka ngai lu tuk che khuya nge ke hi ka omta kang ti in api khuma chuanin lungai takhian atapa chuti lai tak chuan room chunga chuan mi pakhathi ron lutin wala ngati nge tra vak vaka ran tia Kevin po chu han thawin amit chu an tuai cha cha ta chu pa lam chu han enin chu pa chu a mel mu ngai hau lo mi lo ni a Kevin chuan doctor mati in chu pa chu a lau le a kapu helai hmuna hian engma ka tilwania helai khuma mu trin kha kapi ania kapi tlo tur khan helai hmuna hian kalo kalani ma se kapi chu alo om to mi lo a thi de ani mo kapu kapi kha thina rei to em khuya ngein kalpui don kapi chu in le lo engma nei to lo ania keima nuin kanuin an hot chuak de ani kan panhin min hot chuak ania ti in trap treu chung hian an suya ma se abula ding chu nemor miriam pasal ngei kha alo ni boya Kevin ni yang mo I chanchin hi kanupui miriam in miron thrila helai hmuna hian ilo thlen ma in karon thleng ani ipi chu athi reng reng hleinem an ti a Kevin chuan chu thu an thre chu makati jok le a pi chu athi lo mo ti in an nui chu ka chulai hmuna chuan azuang tor mai nemor chuan o ipi chu thilo ipi kha adam tha to lutuk damdo ina tang hian a chuak to ani an ti a chu thu Kevin an thre chu makati le le a pi chu chuak mo an ti a nemor chuanin o ipi chu dam takina chuak ipi chuan alo ngak reng to mai thei che buya ke hi min hrelo mai theya nemor kani benga ipoisa da sakha kani e an tia Kevin chu an in ngai tua lekha a aming inject ta chu an ngai tua chuka ani mo kha ngei khai ni mo ka mu thei che hi ka van lom tak an tia nemor po chu han ni varvarin keipo ka lom nu tukasin ichunga hian wala ka lom nu tuk ti pa in chibai tur hian akut chu an bana Kevin chuan akut chu akora chuan hantify nok nokin an han in chibaya chutia in chibai nu chuan nemor chuanin Kevin boya ipi chu damdo ina traina chuak to boka mun pakhata ipi chuan alo ngak neng to che ania chumi hmuna chuan kan kaldo nem niang an tia Kevin hlimle lom nu tuk po chu damdo in chunga chuan a zuang tora an nuwa chuanin nemor nen chuan an in chui chuak ta a damdo ina tanga an chuak ta chu Kevin chu a phur vut le mai api mu chu a hak hlel to le a motora chuan chuangin reivak lo an chuan nu chuan motor chu nemor chuan ti dingin nemor chu motor tang chuan chukin Kevin chu awa hon saka Kevin po chu phur takin motor tang chuan ron chukin an panhi chuanin an hmazona in pan chuan an in ko adun nak naka in kong kharbula chuan handing wangwangin Kevin chuan in velan mu chu moi ti hle mai nemor chu aron tong chuka lai mun hi Kevin moi ti em an tia Kevin po chuan a moi lu tuk ti in alo chang ve maya nemor chuanin helai hmuna ngei hian ipi chuan alo ngak che ani ipi ingai em chu aron chuak trep tuang inuina du to lo chewa helai hmuna hian kan za hian kan kho sa ho don ani helai in hi in ta ni to mai an tia chu thu Kevin an hria chu makati hle a api chu mu la na ngak lel boxi an huwa chuan kongkha chu ron in hongin Miriam chuan api chu aron nor chuaka Kevin chu alom hle mai man mo takin api lampan chuan atlan phei vonvona api chu vakua thlopim api po chuan alo ko ve ngal thopa nemor po chu ron kal nain abula chuanin Miriam nen chuan an handing wangwanga Kevin po chuan api ko zon hu chuanin nemor bula chuan an tol hnung le a api chuanin Kevin boya amakiti em kanom dan hi an tia Kevin po chuan opi makkati lutuk hilai ka muchi amakati damdo ina khan karon zong chelom atia api chuanin ni e boya keipon makkati ani damdo ina khan hei nemor te hi anong kala chu chuanin an ni chuan minon hroi chu kani heng thil thlenna chan chu mo nangin benga poisa iwada wang khania chu chu hriem an tia Kevin po chuan pi hei kabul om patin nemor hianin thing khat chu min hril towa kha wang khani tak tak mo an tia api po chuan o ni e ti in alo ni varvara Miriam chuanin Kevin boya ipi thu soika atak takani e nang hianin keimin tran puya chu ti chuan poisa chu tlam bo pui lovin ipi bula ikal puya ipi chuanin benga da turin atir che ni mo benga chuan iwada nge ya
kha ke ni hianin kan lo hre ve khiawani nangma wang liu liwin kan pawisa bo lawani an tia nemor po chuanin Kevin chu han ku in buya ni e helai ina hianin in lom manata na ni chu kan khosa ho vek to don nia in nei to ti na ni chu kan vai hian chum khat kan ni to ni mai an tia Miriam po chuanin ni e tunami nemor soi kha adik chiani inu po ka va bia inu chuanin chum khatata na du to lo chewa chu wang chuan ke ni chuan chum khatata kan du chewa lo ti hian chum khat kan ni to mai nangnin min trampuya ke nin tuna kan trampui le ve chewa ni mai khang pawisa zong kha in du chuan in tan bo pui thei theya ma se tlam bo pui lovin kan tan ngei benga in lo da kan tan hele ya hian nang ni tluka hlu hi in om lo reng ania an tia Kevin chuanin khang zong kha api in ti tura min ti wang vekani ke ni po hi in chunga kan lom lutukania ti pa in nemor chu an kuwa chumin hnu chuanin Miriam lam chu panin Miriam nian chuan anin kuale a chumin hnu chuan Miriam chu nemor lama chuan kalin Kevin po chu api bula chuan adinga nemor chu ron tong chuakin tuna chuanin helai hmuna hlim takin kan khosa ho to anga chum khat kan ni to ani chu in pi tua in rin omna ra chu ke ni hian kan tela nang ni pon in tel tura ni lom kan nei chu in nei ani nga in nei chu kan nei ani bokang an tia Kevin te pi tu chu an lom le mai Kevin chuan api nangma wang vekani e ti in api chu an kwa wanga nemor le Miriam po chuanin an pi tua in kwa chu an thlir ve renga chuti chuan an rin om ra chu Kevin te pi tu chuan an tel ve ta ani ole khati khanin a thon thu a film chu a lo top le ta reng mai du khopi atling lo thin te ru ma se top le miau sialom le thlir tu ngai thatu zong te min du sakna kalom thin em ani in zawa in hun man nuam le vek ule